Welcome to PC Shah's channel. Tonsiat lor khom bung som pangana collected by MJ Darngon. Pakhatna luikalna thilton. Tuna kan ngai thla khau tur hi WhatsApp lama ka don ni in atong tu hi Anthony Elesanga Longtlai Council veng ni in ama tong ka manghian kan da chuak le mayanga chuti rolling kan hriat tel tura ka du chu eng ton hriat anon tho khom te hi angai nom jok nan kalo siam rem hlek hleka a thulai mu berero ka khoidang lam ngai lo ti min hriat sak don nia a thupuya lut tanang he ka thil soi tur hi atak taka kanu ne na kan thil ton ani a lo om te lu ani lo ma se atong tu a mun om tan chuan thil nuam lo ve tak chu ni nikum sang ni som pakhat mars thla chomalam khan kanu som te nen sanghaman turin tuipuya kan kala chim tuipui ti in mitam jok chuan kan hrenge yang tuipui feri lam konga thata wangin tlailam dar ngarik don chepa man mo lo takin tuipui feri hi kan thlenga tuipui feri hi khuani in som nga borvel chu ni mai thei thalai hi chuan sai helam sumo zong po helama vekina kal thina ni inrin ni a zandanga luikalan tam thin te lul nen hemizan hi chuan tu ma luikal dang mu turanom lo luinar lama kan chowa chutiang kan chho zel lai chuan kan malam fit som thum vel tura hian torchlight eng hi kan muta a tong rinok nok thom kan hre zui bok luikal ven omani don khi tiro yum phathoi te ang min makhal zongin man tura loi kan nei lowang kan nu hne na chon ka hanti a kan ta a ma se light kan mu na zon kan thlen chho chuan tuma reng mu turan lo om lo mishing tong thom po kha chiang takin kan hria kha ni si a mishing sul nu tharlam reng mu tur om lo hrim chu thilmak ve takani Vaukam tui pan na la ya chuan sangan lo om nuala thui deuh tak kan chho zel nuwa po chuan ke hnia kemo su nu tharlam hrim mu tur om lova kan nu chuan a kha tokin torchlight eng kan mule tong thom kan hriat te kha tu te nge ni tang le a ti deuh reng maya a hlau palang ti hlavin ramwak turan ni don kha ngoa hian an lut ani don hi hei ke hniak po ka mu lom ka han ti sak ngota karil ru tak chuan amak ka ti ve hle ni mishing kal om se chuan sangha khatianga tam kha kan man don lo hrim ani ti chuan kan le thla zela thil dang lam engma kan hre zui lo boka atuk pathian nia ka thian pa lo lenga zan lama kan thil mu chu ka hrilta a ka thian pa chuan chulai hmuna a ma ni lama ruangan chhar thumin hrila a soi zel danin an ruang chhar chu vai ni thute a thla cham bang ve ni rin thute soi luama a soi manga chuan vai pa ruang chu chomalama an hmuwa si halaman chhopui nga lo ni a ruang an hmu chhuwa zan hian rualo sur kher bok nen an sul nu hmu tur po om lo ni atuk thotan ni zana chuan kan kal le nga ta vai ni wang po ni ma na kan nu point lo na nei ran lova sanghamanin tui chu ka dai chho zela kan nu point waw kam lama chengkol lo khor pa ve zel boka tui pui kuang hi zaw ma kan nu nen hian eng mo chang chuan fit som ni ai thui ten ganin hlat thina ni chutianga tui kan dai chho mol lai chuan ka hnung lama hian tui ron dai chho ve tunom ti hriat tak hian aron ri chho ta buan maya heti lai vel hi daruk le chan ve tanga dar saring kar vel ani o me rang taking ka torchlight chuan ka han chun ngal wata ama lo ka thom ri buan si kha re ngal mak maya thil phejeu po mu tur om lo hrim ngai that lo na po nei chuang lo chuan malam chu ka pan le a ma se thui po ka dai chho ma chuan amang bokin tui chu ron pal ri le ta buan maya thom lo rik chua da na tang chuan ka om na tanga patling hlam thum vel chau ni mai o ma moi ani ka torchlight ta ka han chun le ngel po in tu ma reng mu turan nom chuang lova
mihring pa ngai tan bi ruk na man omin ka hrelo hrim hrima tin luiluan mar that na lai ni a han bi ruk na tur om lo hrim hrim midang lui kalanom ve ni te chu ka han ring don na ma se tong thom tak ngel po ka he chuang si lo lui kal tur chuan eng ken om tak ani a an torchlight eng emo mei chet eng po mu tur om chuang lo hrim hrim ani chutia malam pan tuma ka in her le rual chuan anga yang bokin tui chu ron ri chole ta buan maya en fia tum na po ka nei to lo enga ma ngai du lovin malam chu ka pan zui mia kan nu nen kan in kar hlat to em awang chuan waw ka ma chuan ka chhuak ka kan nu chu ka lo ngak ta a minute khat nu vela chuan kan nu poron thleng chho ve maya midang lo kalan om leom lo te chu ka lo zot thuaya kan in kar tui dai ri bur thom te chu a hriat ve lo te ka lo zot boka kan nu chuan midang lo kal thom a hriat lo thu le tui dai thom po hriat ve lo thuin min chang maya a mela chuan hlo na le makti na ka hmu lem lo wang chuan ngai thatakin ka kalsan le ta a thui tak po ka thlen chho ma chuan kan nu chuan nong ko ta tuar maya ron chuk thuai ro ho to ang a ron ti tangot maya ke chuan ka chak koi thleng hi ka han denga kan ho don nia lo thu ha dam ro ka han ti ve thuaya chuta aom na lama chuk thla thoi tur chuan minong ko zui le zata ke po chuan ka chan dan ngai bok chuan ka lo chang le chuti lai chuan ama po ka mu thei veka lungpui chunga hian a ding ani ka tong zo rual deuh tho chuan kan nu chu ron tap ta vak maya min ko tuar boka chuta zet chuan thil dik lo omani ti hria in man mo lu tuking ka tlan thlata buana aom na bul ka juk thlen chuan alo khur na samaya min ko bet chulina in hi zui hlop boka thil mui nei ami engma lausu ibula ka omreng hi engmai nan tin na lowang che tin ka thlamon ngal mola ka kwa bet trang boka chuti lai po chuan ala khur na sa hle chulai muna hanom pui reng po chu tha ka hriat lo wang chuan ka let thlak pui ta kan kalpa chuan engma hlo turom lo thu te abula ka omreng thu te chuan ka thlamon pa reng boka tuipui feri kan thlen thlak chuan zandari le chan be borvel chawala ni a tuipui feria chuan leido anom lai ni a chuta duty ho po chun lo la om ani bula chuan thilom je chu ka han soya duty jinga pakhat chuan kan khuwa te po thim nuwa chuan angkal du hleinem vai pa thla kha cha maniang pathian ni jana po khan thoman hrena saltuk tlaiwa thakin patling thla ai thom hriat tur oman tia tin min hrilta a in kan thlen nu chuan kan nu chuan thil mu chung chang chu he tiang hian min hrilta ni khatia min chausan nu lok khan ka hnung lama tui dai thom ka hria rang takin ka le hoi thuaya ka le hoi rual chuan thom chu re ngal maka tu ma ka mulo ka beng cheri mai maya nga in malam panin ka kal le thuaya tui dai thom bok chu hriat tur om zui le zata rumul thom hriat tur om tel bok rang takin ka le hoi le chi ti chuan ka hnung loka hian min hnung chon zong hian mi pakhathi lo ding reng maya alian na sang e me ma tlan che chung ka ron auta che ni kha ka ham hailu tuk wang ni mo lo na chang po ka hrelowa thuiwak lo ka tlan nu ka han le hoi le chuan mu tu reng lo om to lo ani chuta chi chuan lo na hian min tuam ta hlup maya chet po che changam to lovin lungpui chunga khan ka ding tangot mai ani ti in athil hlau chu min hrilta athil mu hi hlau ve le ni nge yang kar khat vel zet chu a box sop phani vai pa thla ni oman soya wangin ke chuan ka hlau ve lem lova ka thian pa nen thole ni jana fin fiat turing kangkal non le ngata engma phei chu kan zu tong lem lo ani pani na uso mi thla Mizoram chim top lambung tlang south khua kan ni a Burma le Bangladesh ram kan hlat vak lo no pangte kan ni lai tangin zirna wang khua ka chua sana kan khua hian ka om tlem khop mai ka hri se lo nu hian ka om tam ve ta deuh chawani ka om tlem wang te po ni ang mani khua e ti lo chuan mel hriat ka nei tlem khop maya khua ka ho chang te po hian mi then khat chuan mi khua le momin ti fo thin renga kaninom na hitle mina fal de uleka
BCM pastor headquarters sa oma chu thenom hnai vai kan nei chun chu ni maya kan ra le lama ero oman ve nual thung kanom na fal deuh chu thu hran tul to pa lo chuan pon chuak ngai zen lo ka ni a no pangte ka ni lai tang to a mundanga ombo reng ka ni bok nen kan khuwa hian trian bulfuk tak soi tur ka nei lo shima bor som na wangin khuwa ka om nu po hian ka chuak wak ngai meu lova kan na wang hian mi jing om nom ka ti chi lo ani kumsang ni som ni april tha khan kan ra le lamami pukarna fanu so mi chu aizola boral lau maya uso mi hi nula senior ni in kumni chuang zet tur chu kanin muto lova engwanga boral nge ni po ka shelova kotlang information mai ka athi thunon puan chuan min thong hle nge ni aizola tanga ruang non hon pui zan chuan thian thurwal pui tur nei ve hek lo kanu chu ka thurwal pui tangota zanlai pel thleng kanom ve nge a tlaiwar tum ka ni than lo bok nen som pani pela chuan kan ho ta a kan ho nu chuan kanu chuan min mut san zui ta a mai te ka phi fai zo nu chuan ke po motorin ruma ka lut zuya bible bung khat ka chiar le a trong trai na te ka nei zo nu chuan the alchemist paulo coelho ji re lo te ka chiar le a kami ta kham tak dewo wangin ka chiar pe ta lo ani uso mi te hi kan ra le lam omani ka ti to kha zai thom po hriat phak veka zai thoma that dana an zai tui hle ni ti po hriat thei insomnia nei ka ni a chu tianga thom hriat tur om renga wang chuan ka mut po chuak lo kher maya muthil tumin earphone a chuan youtube pa zai ka ngai thla a ka mutero chuak chuang reng lova ka har tul ni mai hian ka hria ka pangkham lutuk chu ka inlet kwal sek maya ka hlangai thlak off tuma ka phone ka han me en chuan jinglam dar ni le minute somli panga chia lo ni ka pangding lama kham to ema wang chuan veilama ka hanin let zui thoka chuta chia chuan thilrap thlak le mak tak mai engtik lai ma ka tondu ngai lo tur thil chu ka tong ta thlat mai ani ka khumbul tuk verpon lama chuan usomi ngei mai chu lo ding reng maya chiang em hian min lo mel kur mai ani chu parda te chu kan zar ve bok tak na a inzar phuilo wangin chiang takin ka mu thei ani tuk verdar thalanga chuan a hmui hi ron nor beta a hmui chung le hnuai chu lip tur maya a halang thut mai boka phok tak hian a menga a meng bial ko mai ani ti sat duma ha a rai porang mai na dulak kiar lu boka a konga chin hnuai lamero ka mu thei lo ka mu rol chuan ka au chuak thota kalunga phuzui dup boka a mela chuan nelom na reng mu tur om lova thinrim mela puwa huat mel tak hian min mel ngur mai ani mai mi ching chung chuan ka nu le pa ka ko tuara om dan tur po ka shelova ka kut chuan ka mit ka hub ve top maya chuta uso mi chuan min rek nge thil dang in min rek jok po ka shelo kut tha chak je thian ka shoka na je thian ron reka ka kut ka lo vai ve vak ringota min rek tu kutemo ama tak po chu ka khoi fu chuang hau lo nia kanu le patela chun mutui hle ni nge yang thom reng anon nei lova theito pa han au chua le vak ka tum chu ka o chuak thei ta reng lo maya karilu har fimio wangin riluin ka tongtrai taringot maya makdeu mai hian ril tongtrai na ka nei zo rol chuan ka shoka min rek bet tu chuan tha chu thla ria ya ka tak sadanga che theiti ka hriat rol chuan rang takin ka tlan chuak ta chuta po chuan kalaming ngam chuang lova ka room ka hrechiang hrima ka tlan chuak thei sham chawani kanu te room kong khar chu chum ri buring ka tap pur maya chuta jet zongan lo tho chuak rang khop mai ka pan room kong khar ron hon rol chuan ka tlan lut ngal roka ka tap zui homa kanu chuan min lo kwa bet thlopa thilom zia min zot ngal mol boka ka pa po ka bula lo thu ve bok tok fang chu tianga ka om nu chuan ka thil mu chung chang chu ka soi chuak tange a kanu chuan alo ngai thupui khop maya a chan po mei chiama ni la doi zep tak ka ni shan lova chu tiang ma ka hlau dana ka thil mu chu tak nge ni ringa zo na dangero min zo bel to lo ka ngong te chu ka han en tir ta makdeu mai hian a sen deu rui maya
ka sok chuna ka ti me ma ka chillem zong te chuan na takani ti chuan chu mi zan chuan khowar lamani to jok mang chu kanu chuan ang khuma chuan min mut puita a kapa ero sitting room lama muthunga atu jing thlengin ka hong le sokna chu re theilova damdoi ei chi nin ka she boxi lo ma se ni ni nuwa ron dam ve ta hlawani atuk zana po chuan a ma zana ka muang chia chia chuan ka mule ta a kaninom na hi falnal ka ti to kha kanin pialama tu ma midanganom to lova thinga ding deuh khupa kan kom thlang lam po chu ti tho khor in kal gan chung ko thian nai then khatanom peng ko ya thingpui te inin kapa te nen chuan anin kom khoma chuti lai chuan bathroom a rualo wangin pon tuizem hun na bulmaya chuan zunzung ga chuaka tuizem hun na thlanga bung zara chuan a ma zana ka mu danang chin uso mi chu lo thule der mai ni chu light eng na chun phaboka chiang takin ani ka mu ni ma se hemi zan hi chuan ka au chuak talem lova lo na in chop le chilin in mana rang takin in chunga ka tlan lut thuaya kanu chuan ka mit menga thilom zialo man thiam ni ngei turani in leng te ho nuwa chuan min zot le ngata keipo in je pom lovin ka shil fai le ta vek mai ani kanu chuan min ngai tu deu wangin kapute fanuma lo mi chu min ria pui turin awangen ta top maya thakhat chuang ma tur chu min ria pui nge a ka hri se lo ema wang hian kanu hian min ngai tu zual e me ma ka tiang thil ka ton nu phei ka chuan min ngai tu zual ka ti mai ma ni ria po phal lova nula no pang chia tak ka ni to bik lova nu le pa kianga han mutla chu za thla ka ti ve tum sang to si ka jin ma lo min ria pui tangot mai ani kan soi bel sham du chu uso mi te hi mi zo dik takan ni lova anu chu pang nam ni in apa ero vai ni thunga mi zo dik takan ni lo wang ni mo an ril ru te me maya chu wangin ka thil ton chung chang po hi khoya ma ka soi chuak du ngai lova rai puar anga dul puar luak ka mu chan po engdang wang ni lovin apuma tuitling an siak chu man lo ni ka thil ton hi mi te ton ang e me mara phlak le lo om chu ni lo ma se ke tong tu tan chuan a lo om e me maya voin thleng hian uso mi mel kha ka mi thla hian ala chama engwanga ka mu tura ron in lar kher nge ni ero a chan tu ro mang ka ngai tu thiam lova arong lumen zan le a thlan nga zana ka mu ba kha chu ka mu zui le talo bokani tin kanin lo thenom nu ma sang chuan a ton hriat min hril pathumna kapa ton le keima ton hriat ama sain ka pa ton hriat hi tar lang taila chumi zoa ka ton hriat kan soi vele don ani kapa min hril danang chia chin da chuak le thor mai te ang kumriat mi kani lai thil thleng ani a mi panau pang dik tak kalani kanu hian kapa le keini fa te min tlan sanin kan khuwa mi tho tlangwal pakhat ne nan tlan dun dai maya kan unau hi pali kan ni a au pa pani hi mei chian ni in anau pang pani te ro mi pa kan ni thunga anau pang ber dot tu kan ni a ka chang chi hi ruat ki ma ni kanun min tlan san lai hian ka u te pani po mei chenau pang mai an la ni a ka pa la ni tin na thokina chuaka na tholo chuan kan ngei mai don si a ka u te pani chuan an thiamang angin in chung en kol nan thoka keile ka naw min om tel boka school te pok an kai ve nge ya sul kan ban ma chang te school chol kan nei chang te chuan kan u naw zain ka pa chu kan zui chot mai zelani phaisina le le jaw vak lo kan nei ve a exam chol kan nei chang chuan ram lama kan vain kan riak lut mai thina exam chol lai ni a kapa ho chuan kan riak lut le ta a kan upa ber umoi chuan a thian te pani hruai tel ve nge umoi thian te hian ri aven cha ke ma wangin kapa chun lo di la kapa in an chung te dil turin lo hrila an chung te po chuan lo phal sak ve mai in kan jinga non riak ve ta ni na kan la thok tak tak theilova chuna chuan thlama omin kan in fiam mai thina kan ria lu tanga ni thumna chuan ka u te chuan engma ti tur nei lova thlama om reng chu an ning deuh ni turani kan thlam thlang lama korte a chuan chakai le chengkol vel khoran rot ta a
an phur hlom khop maya ke ro ka pumanom meu lo wangin thlam chuata chuan ka mu kom chala umoi chuan lo mu ha dam turamin shilpa chuan an lo le thoi tur thu soya kan pangber chu ponolin luikor lampan tur chuan min liam santa a luikorom na hi thlama traina hla lem lova ai nau phak veka an tong thlang lang thom te chu ka hrerenga enjui lem lo chuan an thom chu ka ngai thlakar renga luikor an thleng thla to ti hriat tak hian an khek roi roi thom te po ka hre thei vek ani chutia thlama ka mut ngoi reng lai chuan thlamra ka rap ri thom ka hreta a rang tak chuan thlam kong khar lam chu ka hoi phei thuaya thlam kong khar onga chuan min chang tu chia ka usang ki mi chuan min lo bi kur mai ni chu an thlam kong khar hi po tol the siam ani a ong deuh suar bokani aleite chu minon chu khum zok zoka akal sona angai te hi minon bi le thina alei minon chu khum le thin boka imolami ronlut mai ro tin kalo bia a ma se min chang ta ho lo amit te chu tung deuh hru hian ka hria a mele ro ka urem siami chia ni thung chu tianga minon chiat khum fo mai chu ke nuam sam lo nen ka thina rim trung to maya ka pa bula ka soi vek tur thu hrilin ka pai na vok tur thu te chu ka han hrila ka pa hian in ti thaya phal ngai lo ani ma se chu tianga ka ti hnu po chuan du tok re ngala tum lova a ma ai na sama chuan min then khum thu a aleite chu ron chua zok in a nui le vur thin boka chu tia min chai boi char chu ka thinina tur ta lova lukhamata na kan man chu thleng niam chuan ka vum ta pop maya a tol ve do ring ka hria chu ta le thlam kong khar chu ron soi ta chiama a ron beng ri pop boka thlam sum huna te chu na tum vaka thlam bang te chu a chum ri dota thlam hnuaya chuan a tlan thata a thlam hnuai tang chuan hmol te hian ninon hol le thina chu dap ka han kewa thlam hnuai ka han en chu urem siami bok chu lo thutung utin min lo chho mel kar maya min chiat khum vak chung chuan hmol hian minon hol zau zawa amit te chu eng tin moti kualin ameng pual hru a ma se ka uin nin ti thaya riak ka ngai wang chuan lona chang po ka hrelowa kaning hle zo peilo taka tho chuak tuin i chak lo khopang o enga enge min ti boireng ni ka nek khopang che tia phun muarin pon lama chuan ka chuak zui ve ta a thlam hnuaya chuan ka lut zui wata ka u chu ka han zong kuala ma se mu tu reng alo om lo ni chu thlam sira bu zem vela te chuan a biru ni ring ka ve en kual wata ma se chu ta po chuan mu tu reng om chuang lo thlam bulvel zong chu en kualing ka ko pa mol boka thlam chunga chuan alon ani tering ka han lon ve ngota mu tu rom chuang lo thlam ka chua san rual khan thlam hnung lama tlan chovin thlam chunga lut ani nge ti in thlam chunga bok chuan ka han lut le ta a ma se ka urem siami chu mu tu reng om chuang lo amak ka ti kher mai thlam ka chua san don po khan thlam hnuaya khan ala thu reng ani sia chu tiang hun rei lo te chunga lo bo ringot mai chu mak ti lo rual ani lo chu ta ka u ni chu ka ring ta lova ram hoi nin ti thai ani chu ka ring ta a ka ngai to na wang chuan ka mul thi te chu ding sunga ka in thing khur zui lok boka thlam nam thla ka tang chuan ka u te ho chu thei to paringa han au ka tuma ma se ka o chu chuak tha thei reng lo maya ka o chuak chun te po chu a loi de urut mai ni chu ka khabe te chu in khong dota ka trapur to mai ni wa nei thak takin ka u te chuan ka au thom chun lo hrelawa thlam lampan lo chhon tum lai chian nge a man mo takin thlam lampan chuan an lo chho loka thlam chung an lu rual chuan ka trap ti le ka taksa khur lok ti chun mu thuaya umoi chuan minun pan hnaya min kwa betin thilom zia min zot mol boka ka pangte chu dekin ka khua siklo chu min zot boka chutia ka uin duat taka min pombe chuan ka hnuka ul zual sawa ka thil hlau ber po soi theilo chuan ka thap ta vak maya minit nga vel tur chu tiang ka tra hnu chuan umoi hne na chuan min tong trai sakro ka ti taringot maya umoi po chuan hlau ka nei ti hrethiam min tong trai sakta a tong trai zo hnu chuan ka hlau na te chu mak deuh mai hian a kiang deuh duak hian ka hria
ka tak sakhurte re nu chuan thilom dan chu ka hril ve ta hloma ka u telen thian te chuan makan ti ve kher mai a chan po urem siami chu luikora chuan a om ve renga thlam lama ron cholo hrim hrima chuta chia chuan ka thil mu chu ka chiang le zuala ram huain ka u melang puin nin ti thai ni ti chu ni zanria kan nei lai chuan ka pa bula chuan ka soi chuak tange nge a ka pa po chuan tong trai na temin nei saka ka pa le umoi tong trai na wang ni mo har sat na dang engma ka tok zui lova thil dang lam engma ka tong zui lo bok he ka thil ton chung changa tarlan ka du ber le mi te hril hriat ka du ber chu tong trai thil ti theina hi ni a lau hlop thlabara ka om lai po in tong trai na chuan thila ti theya ka hlau na min lak kian sak ba ka waisen na min pethara ram hoi thil ti theina chu pathiani nangam ti ka hre chianga ka ring boka chumi wanga ram hoi te poin ti boi zui talo ni a ka ngai nge heti chin zong hi ka pa ton hriat chu ni a tuna keima ton hriat chhoi chun zom bele nga lang kaming chu lal en koli ni a eni tin min ko mai thina ka pa te u nau van doi zia achunga kan soi zo chia ke ni u nau po kan bang bik lo no pangte kan ni lain kanuin min boral sana ka pa hovin kan khosata a kumsang ni paruk khan in kan sa tha a kumsari kani kumani nge kanin sakna hi varam noi dewa thenom nai vai tia soitur kan nei lova kan thenom nai berte ne na kanin kar po hla angrenga pangai takin kong dunga in tlar pheivek se in pasari vel zet chu kanin kara hian a sak thei o me chu kanin sak thar kan lu lu tang chuan ka chunga thil mak tak aloin tanta a keima ka om chang te dora ka kal chang te pona ka infiam lai te hian chenchil tu ka nei ta tlat mai ni chu ka school bang te hi mu thei si lo hian min zui thina chu tiang zelin ka dor kal te po min zui tun om thina ke pen thom hian min zui ji a chun le zana danglam na om lo ka khoi lo wak chuak hrim hrim chu min zui ni top mai rang taka hnunglam ka han hoile ke pen thom chu re ve mak maya thil phejau po mu tur om ngai lo ma se ka kal le rualin ka hnunga min zui tu chuan thomaron nei zui vele mai thin kotkaya ka infiam lai te bathroom ka inbol lai te hian minom pui reng tu min thli reng tu anumang mai hian ka hre thina ama tak mu turom si lo hian hu hang hi nei tlat maya min di brun ni mai hian ka hria atir lama phei chun ram hoi fim en ka sha te ma wangin ka ngai bel mai ni ka ring thina a chan po ana zong ka shebik lova ma se chu tianga zui tu le en ring tu nei nia ka in hriat chang chuan boruak hi vot sura ka pangti hi mur sung zel mai ani hun le ni liam zela tlerol ka han ni nu phei chuan azwal tul emoti mai tur hi nia ka hre jing tul mai ka multhi ding sunga boruak ron vot sur to hi chuan zui tu ka nei lo le en reng tu ka nei ti na ni maya dor ka kal chang te hian ka kal chak le min zui tu chu kal chak ve a ka tlan le ron tlan ve a ka din le ading zui ve chat mai thina ni makdeu mai hian min zui tu chuan min zui na china nei ve a kan thenom te ina tang kan tlang ban thleng chia min zui thin kuma han ve le a ka bengbula hian phun sep thom ka hrele ta thina a chang phei chuan ka u nau ten min bia moti in mo ka ti chuak le hu thina ka minga min ko niom tak ka hria ta wangin voi tam tak ke ei thin boka ma se tu man nin lo ko ngai bok si lo kumsang ni som panga kan chuang kaya keipo kanula ve uai to a school kan chol chang hian ka pa hi dor ka ha chok thina heti lai po hian zui tu chu kala nei renga ni kumsom chuang zet the to maila ngaya kala nei theilo hrim lo namak tak kala nei zia boka chuti ruale ro chuan ka chungte bula kala soi chuak ngai lo hrim ani sunday zani taing ka hria muang makdeu mai hi kalo neya kamu manga chuan kanu hi kalo mulhol maya kanin pialoka mau thu thleng kan siama chuan lo thua a mel chu adam lai melang chia lo ni kanu chuan ngun thluk zet hian min lo en renga chu ta ron ding chuak luain kanin lam chu lo kok wa kanu ko na lam ka wa hoi pheinak chuan kanin pia de uleka chuan
patling pakhat kala mu ngai ho lo hian ding chung hian min lo mel kar maya palian tak tia soi tur ani lova alu kol deuh hleka a hmai chu hriam lek leka a cher em ma a hnar tok ang reng hle a hmai ro dang war pap thung chu tianga min en reng lai chu na in her vuta kanin piaram lama chu na kalbo zui ta a kamutui lai po chu ka har zui zata ka ngai chu thalo khop mai ma se ka chung te bula chuan kanu ka mu thu chau chu ka sei chuak thung zan khat chu dor ka hong rei dewa dariat pela ke main ka ho a thenom te in ka pela thang chi chuan zui tu chu ka nei le ta a tumdanga kala hriat ngai lo thori bor bor thom ka hretel bok lau tak kani mur chuai chung chuan ka tlan chia kan kot ka thlen chuan ka han le hoi sha ma mi pakhat min hnung chon zong kal nul hi ka wa hmu mana chu ta tang phei chuan ka hlau zual khop maya zan kho thim hnu phei chuan pona chhuak ka ngam tabar lo zan khat chu ka u chi mi pa hian leng chuak lovin tv a ram huaya ena ka pa nen chuan phone a pulung muana sarmun kan ngai thla thunga ka u hi mi pa ma ni se ke ai dai na do izo ka chu tiang ram huai phim en chu ka fiam za uzawa i doi nen ram huai phim ka en ve khang lang su zan ria kare nom lo thut se nang mai ni mungam om der si lo ka han ti ra ma ka u soi thai ka tumna lama chuan soi chho zelin kanin kan luat tira tanga zui tu ka nei thin thu te le min en reng tu omanga ka hria thin thu te chu ka soi chuak ta vek maya ka soi zo rual chuan ka u po chuan ka thil hria tang thin zong chu hriat ve thin thu chu aron soi ve ta zat mai ni chu ka u po chuan kanin kan luat lu tang dai toina lo hre ve to a keima ang thovin alo ze ve reng ti na ni chu ka u chuan soi zom zelin zan len chua po peilo chanani thu te soi kai ta zela keima ang bokin tu nu thleng poina lo zui ve reng thin hi lo ni a ka pa la chuan in ngai bel mai ni chu alo ti sam et mai si makdeu mai hian ka thil hria thin te ka soi chua tang chuan min thli reng tu om nia ka hriat na te chu are tamak maya zui tu po ka nei to ngai lo kar khat lai liam le nu in rin jing kar dor ka hong tur ka in siam ve lai chuan ka pa chuan mamte zui tu emo thli reng tu chen om tlatai hriat na khaila nei thinem ti in min zot thut maya ke chuan kar khat zet ka hriat to lo thu chuan ka lo chang thuaya zo na dang po min zo zui to lem lova tlaila ma chuan ka pa hne na jing kara zo na min zo chan chu ka zo taphong maya ka pa chuan he tiang hian min hril ta ni kha tianga zui tu nei nia in hriat thu te imumang chungchang tei soi chua zan khan kamu hil thei reng lo maya engin nge min mol po ka hrelo ka ngai tha thei reng lo maya jing lamdar ni vela tho chuakin min zui tan nai ti lai mun kan tlang ban le thenom te in kara son tong trai chungin voi tam ka vei kuala helai muna hian ram hoi le tharau bol hlo ka fa te chunga hlo na thlen thei tuin omani chuan Isu Krista mingin thu ka pe che i lo chuana chuan kir le la voi khatma ronin lan le to sung che tin ka au boka ram hoi bol hlo chu alo om ngei po niang ma se tu na chuan eng mai hre to ngai lova akal bo ta ni nge yang te in min hril ta a ka pa thu sai chu ka ring hlel hau lo kamumang ka mu pa nge kha ram hoi pa chu ni ka ringa ani khan min zui thina ni ka ring ta bera ka pa tong trai na wang bok chuan eng har sat na ma ka tok zui ta lo ani palina school rang kabial nu nen kum khat le chan ve vel kanin zui man tia kanin thena kala na khop mai hu neng mo chen ka boi pha a thian po ko mai lova ruma ka in khung chot ringot mai ani zan khat chu ka in ngai to lungpua ma chu tianga hre om taka dam reng ai chuan thi dai mai chu ka chak ta tat maya kabial nu lui chu message nu chein atel lo hring nun hre om ka ti zia te riluna renga dam ve reng ai chuan thi ka du jok thu te chu ka thon ta topa zandar som pani le chan ve pela chuan kanin chu ka chua san ta a middle school lam chu ka pandinga school compound ka lu rual chuan thom hriat tur lo tam kher mai school ko ta thut nan siama chuan ka thu a meizial phoring ka hanju khomuang te a kan in atanga ka ken chua kanu nam chu ka thut na bula chuan ka da ran bok reipo ka thut ma chuan school dar thalang ke ri chuai thom chu ka hreta a
lo na chang ka shelova midangan omvea ka ngai mia a chan po middle school tanga hian signal thain neta chak tha eme ma zan rei tak tak thleng games khelan om thin wang ani akha to kindar thlang ke thom chu hriat tur om le thina ka ngai dan chu ni vak to lo khotlang thil chu tiangan ti che chiam mai chu ti in vakhak ka tum ta a ka din chu rol chuan do kan chum ri bur thom le rum thom ka hrezui zat boka tunge om cheu tu tangin ni engwanga school bungrua kha tianga ti chewak ngin ni ka han ti langa ka phone light te engin school chung vel chu ka han en kual thuak boka ma se tukver dar thlang ke ri chuai thom hriat tur om si kha dar thlang ke them mu tu reng om lo room tin mai chu ka en kuala mishing mu tu reng an om lova thlila chu ron thoang vu ka thingzar tliak ri ang tak te ka sheboka ka om chu nuam ta ho lo mai atira kha chuan tlangwal then khat games khelan omani ringin launa chang po ka shelo kha ni a ma se mishing mu turan lo om der si lo thli thovuk le thingzar tliak ri rap thom te na thelleng chum te chuan ka thawa man tatlat maya zoite tein ka tol nung seta chuta thok le khata school tuk verte churonin hongin a in hlap ri ta bur maya chu tiang min thli thona sabok si lo thu thleng le do kan te chu nuk son tu anomang mai hian an tol son dora ari khian an ri thoi mai ani mani in tilum tura kale tilo chuan lau bak leng ka tlan cheta a ram hoi na tho mai po lau bak leng ka tlan chet sanani si a mani in ti lum chu kala that viau maya kanu nam po ka tlan san dai nge ni thom dim takin kanin chunga chuan ka lut thema ka thakhur na sal tu ka wang chuan thom po ka dim hlei theilo chuta ka rung pong khar ka hon rual chuan thil mak le rap thla ka ti ber mai chu ka muta ka khuma nge chuan keima chu ka lo mu reng maya zang thalamu chung hian lo mel kara min lo la nui vur zuya ka tre thota ni khwa ka shelo zui ta ne kanu zanjung tur chuan ka tre thom lo hria in karum lama lo phei thuaya karum kong khar bula ni kho shelo ka lo le reng chu minon muta a ka pa po kai tho ve thuain ka khuma min mut that tira ni sombor vel min boi pui nu chuan ka har chuak ve le ta ne ka har chuan nu chuan ka khosik chu lo sang hle maya ka taksa pum pui chu asa thian a savur thei hialani tu nu ga ngai to ki le hian pathian ven hin na ka chunga na sa hle ni hian ka she thina manin ti hlum du na ril ru ka pu a ka ril ru ti puitling tur chuan ka chuak boka ma se pathian chuan ka thi la phal lovin ram hoi mangin ka thil tum min thul tir ta ning ka hria makati tak berero ka khuma keima tho ka lo mu kha ni damlai thla ka ni nge ni nga ka thlarau lak tuma local ram hoi tho ni ang mani le mani hringa shana nin mu zet chu arab thlak ti pialam hi ni e ti in mazova kenzo chuan athil ton whatsapp lama minon shilani ole khati zong kha ni le ri a ton hriat lo om le dang dai deuh te he channel ati chuwa ve kan du ni chuan mj dar ngon he na thon thei renga a thon thei na number chu pin comment lama kan tar langa chuta chuan in on thon ve ngei kan bei sei boke Atopta